le ka thon thu chiar lo ngai thla tu te chi bai le ve ku le ka shitlang hi re thei lo thlat maya chu wang chuan ka o hi alapa ngai hlei thei lawa ngai thlak alo shom dewani po in min lo she thiam le sham sham mai don nia tun thlenga ka channel min lo hlut saka ka thon thu chiar lo ngai thla thin tu te ka tan hian in hlu em ani ti min lo sha sakula rem chang ma sabera giveaway te po ron buat sai ve khatum dona in lo ngai ven theu don nia man la hian sabram kho pakata hian unau pahni methi wale mejilai te hi an oma an unau chuan nupui pasala an nei lo ve ve wangin fa atan me cheno pang mel thatak mai hi an la a aming chu eni ni in eni chuan an unau chuan ati hlimin anin chung po chu atinuam hle ani methi wate unau chuan anin bula chuan huan singmoi em mai hi an neya chu an huan chu en kolin an ni tin hun chu an mang ve thina an falak eni chu me cheno pang fel le zaidam tak mai ni in lekha po athiam thei em a an class a po chuan englai po in athiam thei ber ni na a haureng mai thina chu chuan methi wale mejilai chu atilomin an falak eni chu an chuang ve hle thina ni amai ro chu eni chu me cheno pang fing tak ni in an class a po chuan athiam thei ber ni reng thin ma sela apol puite chuan fiam tu thonan le nui sa chiam nan te an mang fo thina ni khat po achian nu ne na an school an thlen rual chuan mi pano pang pani hian lo chai buain an lo ti dinga pakhat zok chuan ente u hei kan midang lam nui chu alo thleng vele ta lum en ifin viau thote chuan school local care po angai chuang em ni ina te om mai ta che mole alo ti a eni chuan Julian ngoi mai te heti anga min fiam lo tur hian voi engzan nge ka shil to che alo ti a mi pano pang pakhat dang le chuan ni e ngoi mai yang ani te chu zirti tu te duat bik ani lum engma chung chang hi kan soi ve a thiang hle nem alo ti ve le a chu ve le eni chiano chuan eni thawang chu alo hausak ve a in du tok thei to em eni ti boy lo hian inom thei mi alo ti na em ni ani ti boy reng lo hian nangma ni chung chang te wangai to ve jok ro u alo ti a mi pano pang pakhat chuan khamo kajin ange in ani po chu aronin rol vele tange ye alo ti a ti chuan eni chiano chuan eni ne na chuan en anthu soi te hi enga ma ngai du chu ti te ikal san dei te ang ti pa in eni chu abana akaya ti chuan an pani chuan an classroom lampanin an kal dun ta ni class chan alo hun chuan an zirti tunu chu alo luta an thil zir tur te han soi kwal thuaka ti chuan not la turin no pang hote chu a shilta a enin a notebook phora an zirti tu in a thil zia sa te a notebook a copy a tumek lai chuan an nunga thu gilba da chuan asama po sakin alo chai buaya eni chuan idu tok thei to em min ti boy reng lo te ati a ma se gilba da chu a phur zual sawa a ayana sa zok ma a eni sam chu potin a chai kwal vela eni chuan ka thu soi chui shelavem ni Gilbert du tok to te ka ti chu ti in aw ta tuara ma se Gilbert ta chuan nuam ati zwal tel ni in alanga eni sam chu han po sakle ta a eni chu ain sum zo talawa jing tak mai hian atok to ka ti chu Gilbert ati le ta tuar maya chu an zirti tunu chuan lo sha in eni ne na chuan ni en atok to tak zet ani enga tinge class lak lain beng cheng ilo siam jang mai ni eng thilin nge ti buai che a tuna chuan atok to via wani chu wangin pona lo wading ang che ti in asuita a chu tianga an zirti tunu in eni shem a hantum ta ka chuan Gilbert da chu ain thiam lo ta he a an miss ne na chuan nilove miss keima thiam lo zo ka ni e en hi shem lovin keima hi min shem zok ta che alo ti a
an zirtir tunu chuan nilove Gilbert nang chu lo inrol ve du chu en hiang class ang ngoi jeng om dan tura zir theina turin hetiang shemna hi ama chon pho tangai ani tuna kal to ro le en pona chon wading char charang che ti in asoi le ta a ti chuan en chu an classroom atang chuan lungai takin akal chuak ta a an zirtir tu in thu apekang chuan ngoi jengin pona chuan ading ta a alungai em a ami tuya tla zoi maya enga tinge mi te hian min chai boy reng bik mai le eng thil nge mo ka ti sual ni ti in lungai takin achap maya bana lo hun don chuan Gilbert da chu en bula chuan avakal thuaya ane na chuan ngai dam adil ta a kati pal tak zetani en khatiang thil kha kalo be se reng lavani ino turpo kalo kopi sakve to chenya o heile laro le ati a eni chuan ithil min ti sakhi kamamo love Gilbert kalbo wat mai jok te alo ti tuara Gilbert da chuan min hovia vani po in academia lo chenia kathiam lo tak zetani ti kapomani ma che enge mokong jong talin min ngai dam theina turin eng thil po ti sakche kain huam rengania alo ti le a eni chuan min chanpui idu tak zetani chuan tuna tang chuan min bia in min ti boy to lo la chuan keipo in ka beto big bok lawang che ti a soin Gilbert da chu akal santa a enin angai dam du mi alo wang chuan Gilbert da chuan shiomati in alungai hle ani chumi nu ni re lo te a chuan eni le achian pathum te chu infiam turin ankal chuaka anjinga pakhat chuan ti te u vo in chu in tlan siak lamin infiam te ang u so lai thing so in mu em sulai omna so thleng ma saber chu lunglenga achuang ma saberang chu tha in ti em ti in achia te ne na chuan a han soya midang te po chuan arot na chu tha an lo ti tlang hle a an zawai mai chuan thing omna chu an thlen ma sakber tur thu so yin an in nia lai ya ti chuan phur tak mai in thing omna thleng ma saber tu ni tum thau chuan achak theyang berin an tlan ta hloma amai ro chu eni chuan a school pheikhok abuna wangin a pheikhok bun chuan atitlan chak thei ve ta reng lo maya a thian te hnunga chuan tlanin min lo mak ve te u ti in a thian te chu a au chu la ma che tu ma chuan an ngak chuang lawa ti chuan eni chuan a thian te chu phak ve tu min a thei to pachakin atlan ve jela ma che van duai thlak tak mai in thing changin a kor lo tai thler palin ama po chu leya chuan atluta ngala atluk na lama chuan a khup a so na tawangin atlan zel thei talawa a thian te chu mang ang takin awa dayana min lo ngak te u lo kir le te u liam katuara nia ti in a thei to pa ringin awa ma che a thian te chuan au thom chu an she phak lo ni in alanga a thian te chu an tlan hla hle to ni ti she thiamin eni chu alungai te em a ka khu phi analu tu ka chin mole kapon fen la chu a tet nek nuang to bok si eng tin nge ka ti ta kang ti in lung che takin a chaple ta zoi maya chu ti lai tak chuan chulai bula chuan Gilbert ta chu alokal ve me ka mi tui mo chap thom chu sia in chanpui tu min thom a sia na lampan chuan atlan ta ngala eni ni ti a sia chuan abula chuan avakal thuaya en ihliam ani mo avan zia lo em ve kalo chanpui yang chi o ati zunga eni hliam te chu tuam sakin apun fen chet po chu athiam angin a han thui that saka eni ne na chuan ole tu na chuan izia deuh tuang chu ti ro chanpui thei chia ka om hi kalom tak zetani ti in a han soya eni chuan Gilbert ne na chuan lom thu soi tu min a han ang deuh zuang mana ma chen rei lo te kalta a skula achunga athil te le ama belo tura alo intiam to na te kha she chuakin Gilbert ne na lom thu soi chu adule talawa ngoi jengin Gilbert chu akal chan ta jo kani
Gilbert a chuan en I chunga ka thil ti te wang khan min ngai dam to thu sui lovin I kal mai do nem ni khongai in min ngai dam sham ro ti in alo aw zuya eni chu hoile tin Gilbert a chu a han en wanga ma se han ngai dam mai chu ala she ema wangin akal san le ta ni chumi nuwa chuan eni chuan a thian te chu zui vele in an bul chu awa thleng ve thei ta a thian te chuan en ilo thleng ve ta mo enga tinge ivari em ve ibo ta anga in kan lo ngai tua lu tuk to che sin lo zon che kan lo tung me ka ti in an lo shil sap loma eni chuan katlan na lama tlupalin ka khu phi ka so na pala chuan ka pon fen po hi a then boka ma se van nei thlak takin Gilbert lo kalin min ron chan pui ta ni ti in a thian te chu a shila a thian te chuan animo awan nei thlak hle mai Gilbert tan tak po alom omani chu chutianga a chan pui to che chuan nang po in ingai dam ve to in thian in ni tong chu ti ro an lo ti a eni chuan chong ba deu ni ai chung hian tuna chuan kalangai dam thei ri lavani alo ti a ti chuan an vai chuan an mani in lam theu panin an ho ta ni hun chu local zelin eni po chu tlei rol kum som paruk mi alo ni ve ta a college kal rual alo ni ve to ti na ni chu ti chuan eni po chu college kalin a classmate nen bok chuan class khata chuan an chu ho le ta a an zirte tu no chuan class an kalchan ni chuan an vai chuan an phurin an hlimtlang em a an zirte tu no chuan in vai hian kalompui hle mai cheu Polson thei tura in pa sivek awang hian ke tak po hi kalom tak zetani class kan chan tak ma in thil pakhat soi kadua kan jama zirna lar tak mai Queen's Academy agriculture lama thachung chuang tak mai te chuan min ron be popin kan zir lai thiam thei ber patni chu an academia zir tura lo thlang turin min ron shilani ti chuan ke ni po in mi patni kan lo thlang chuak ve ngala a pakhat na chu eni ni in a pahni na chu Gilbert ani e ti in asoita a an classmate te chuan eni le Gilbert chu lompuina an hlan sap loma tu ma chuan thik na le rilru chia an laka chuan an pu reng lavani chumi hnu ni rei lo te a chuan eni chu Queen's Academy kaltur chuan akal chuak don ta a ama enkol tu te methewa le majilai le a thian thaber mai dayanai te chuan ngai em in an thla a dayanai chuan eni nena chuan en kangai don hle mai che helai huna hian ilo kir le hun tur nga khlel takin kalo thlir reng don ani ti in asoya methewa po chuan ka fanu nang he chuan englai ma in min ti be dongin min ti twal ngai reng lo chu ni hi he tiang hian fanu fel le thu oi tak le khathiam tak lo ni je lang che o ti in alo soi ve le a ato bera merilai po chuan ni e ka fanu en ka thu soi hi se rengang che a hun taka choi in chu lawa re tak meng thin lo la chuan jingkar ma taka I thole thin jok don nia ka thu soi chu zo min hi ishereng don nia ti in eni chu acha a eni po chuan ole in thu min cha chu kalo shereng don nia tu na chuan kakal to phutange mang cha ule kanin mule va don nia ti in an pathum chuan amang cha a azirna tur hun lampan chuan akal chuak ta ani eni chuan an college chuan agriculture lamzirin azirna chuan a thei to pa chhuwa thina ama angbokin Gilbert po chuan azirlaya chuan a ril rupe in ataima em a chu an zirna thara po chuan a thiam pol an ni le thei ve thawani ni kha chu an college chuan thupuan chhuwa an neya he college Queen's Academy hian kumtin in zirlai thiam thei ber hne na scholarship kan pe thina
kumina po hian scholarship chu dong thei turin in vain in lo in bua sai theu don nia ti in thupuang tu chuan a soita a chu thu chu han sha chuan eni chu a phur em a scholarship chu dong thei ngei tura in bua sai atum ta ni ti chuan ama ayan sele zwal zokin eni chuan azir lai chu azir ta sau sawa scholarship dong thei tu ni chu atum ru hle a ti chuan ni rei lo de nuwa chuan result chu a lo chuak ta a eni chu zoi muangin phur deuh si hu phur deuh bok si hian a hminga omle omlo en fia turin akal ve ta a result an tarna hmun avatlen chuan ama pu in a hminga omle omlo a en chian ma chuan chulai hmun alo ommi pahnih te chuan scholarship dong thei turin atling ani ti chu hlim takin an lo shela eni chu alom em a chu a thorim na wang chuan kumtluana azirna chen so tur chu ama le ama chu a in tum thei don ta ni enin Queen's Academia azirna huna ta na thlani chau a om to tia chuan beise lo tak main thulom om lo tak mai adong tatlat maya apa mithiwa chuan thillem zwal palin a tho a ha vak maya mejilai le an thenom te chuan an thei top chua in chan tum ma chela an chan man talawa van dwai thlak tak main a boral ta ni ti chuan eni chu mithiwa vuina tel tur chuan man mo takin a ho ta ngala mejilai ne na chuan apoi kavan ti te lul em mithiwa kha ka ta na hlu in afanu tak tak angma in min mangai ni ti kashiani hetianga min boral san tamai hi shia thiam har kavan ti tak em ti in lungai takin asoya majilai chuan ni ani chuan a mangai em cheba ka a chuang hle bok che ni chuan he fam hi kan pani tan hian min hu chia ma chi atel lawa ke ma chawa ka in kol tur ka ngai twa hian shiom ka ti in ka khuwa a har lok le mai ti in lungai takin alo soi vele a eni chuan lungai ma da che ka zirna ka zona tan thlani chau huna om to a ma che ka zirna chuan le to lovin helai huna hian nang ma nem tur chele chanpui tur che in ka om jok don ani kan pani in farm chu kanin kol don nia ati a marilai chuan ma che chutiang ngot chu ni theilawang izirna hi izong ma sapot jok turani alo ti a eni chuan nilowe ke chu min ngai twa du chu tuna chuan nang ma hi ipoimo ma sa jok ani hetiang din huna hi chuan nang ma chawin ka kalsan theilo che ni ti in alo soi vele a Merilai chuan ole iti la chi chuan ni mai ro chi kabulai om the ni chuan ke chuan nuam ka ti viau nge yang alo ti a ti chuan eni chu azrena lama kal to lovin marilai nem tu le an fa ma te chuan chanpui ve turin anina chuan aum ta zo kani thlakhat vela ral nu chuan Gilbert dakha ena te na chuan merilai muturin alo kala Merilai ne na chuan ilusun na hi katorpui hle mai che ti in a han soya Merilai chuan kalome Gilbert minlo tlo hi kalom hle mai alo ti a Gilbert chuan in fama na thok tu tur mi thata ko mu tur cheu ka sia chin ani chuan na an thiamin anjin hle bokani ti in a han soi le a Marilai chuan chutiang thu min shilawang chuan kalom hle mai Gilbert ma che tun din huna he chuan lo pek tur ka nei don silawani alo ti a Gilbert chuan chumi chungchanga chuan ilo lungai angai lawang lo chungchang chu ke man kalo boy pui vek don alom ti in alo changa Marilai chuan kalom hle mai Gilbert ma che chutiang ngot chu ni theilawang Ichan pui na thlona lo don ngot chu ni thein ka shelawani alo tile a Gilbert chuan chutiang chuan soilo te marila mithiwan eng khan katan hian in pui mo hle ani chuwang chuan in ta na thil chete han ti ve chu katan hian thilom takani zo ka sin alo ti a Gilbert ta ho no chuan
eni chuan Mary lai chu abeta a Gilbert anen hian in se thavia wani ti kalau shengai reng hleinem a han ti a Mary lai chuan engtin nge ka han sui chanang o Gilbert apanen hian kan no pante ta changa in gom chho kan ni a ma chen in hlei thil ti engemaw wangin kan pahnih chuan in hmuthiam lovin achunga chuan ka thina rim ta em a ka ngai dam du ngai talawani ti in a soita a eni chuan ingai dam du lo wang chuan in thir chang te nei thinem ti in alo zo thuaya Marilai chuan o in thir te reng mai ngai dam kalau dil talo kha tun thleng hian siom kalati sin van twai thlak tak mai in amala chu kumsum ngami chau ni in aboral to le ngala ahun la ya ngai dam kalau dil tamai lo kha ka in chir top thei talo chu ni hi ama kha mi thatak mai ani sin mule chu ta tang chuan ka jer chhuwa tak chu mi tu po in kan chunga thil thalo ti in riluna takin min lo siam po ni ma sela kan ngai damin kan thei hil thurani eng thil po kan nuna hian alo thleng thei alum ma se hei hi kan sheleng turani eng lai po in midang te chunga kan ngil nein riluna taka min siam tu te po ngai dam kan tum thin turani ti in eni chu a shiltani eni chuan ole ka she thiame tuna hian ka ti ngal nge ngai thil poi mo tak maya omani ti in Marilai ne na chuan soya Marilai chuan ole a thalom vakal ta che alo ti a ti chuan eni chu anina tang chuan Gilbert a muturin man mo takin atlan chuak ta hala phul mun moi tak mai avatlen chuan jam noi lam pana Gilbert ta akal mek lai chu mu in aw ta a Gilbert min lo ngak te a han ti a Gilbert a chuan makti tak mai alo en chungin en nang ma mo alo ti a eni chuan Gilbert min champui to na zong te wang khan lom thu shil che ka du ani ati a Gilbert a chuan lom thu min shil kher anga hleinem en champui thei chia ka om kha kalom cho ka ni alo ti a eni chuan thil dang pakhat le hun re tak ril ru shom taka ka siam che wangin ngai dam dil che ka du bok ani ti in a soi le a Gilbert a chuan ani chuan min ngai dam to ti nem ni alo ti thuaya eni chuan o ni e ka ngai dam dai to che lum jam hnuaya ka hliam te min tuam saka kapon fen jet min thui that sakni tang khan ka ril ru chuan ka ngai dam dai to jok che ni betolo tur chia thu ka tiam awang khan nangma biak lo hi nga ya kalau nei man to a chu wang chuan han biak tan le che kha ka she ma chumi tur chuan huai chen na ka nei ngai lawani ma se Queen's Academy a le kha kan sirdun lai te po khan keima angbukin thatakin izir veni ti ka sha de khan kalau hlim chin hle ani ka ngai dam na che hi arei to sin ka soi chuang ngam lo mai alum ti in a soi ta a Gilbert a chuan ani chuan ka van lom takem tu na tang chuan thian kan ni thei to don ti na ni mo chu dikem a han ti a eni chuan o te reng mai thian kan ni tu e Gilbert alo ti a chu ta tang chuan eni le Gilbert a chu thian thatak an lo ni ta a an pani chuan midang te tan puin an hun chu hlim takin an mang dun thin ani ole kan ngai thlak ta kang khan mi tu po hian thil kan te sualin midang te ril runa takin kan siam theya ma se midang te chunga ngil nei na kan lan ti rin kan chunga thil ti swal tu le ril runa taka min siam tu te po kan ngai dam hian ke mani tan ngei po thil thatak kan ti ni ti hi kan shereng thin turani chu achan kan soyangi o midang te kan ngai dam thei lawa kan huwa reng hian ke mani po hi chu huwa na chuan kan ril ru ati shi omin lim tak a har sa thin ani mi te chuan eng thil po kan chunga lo ti ma sela pathian minga ngai dam kan thlang thlat ani chuan min ti nat na wanga kan ril ru nat na le an mani kan huwa na na sa taka wanga
nun siom le ril ru zalen lo tak kan nei na tur laka tang chuan kan lo zalen thei zok do na ni chu wang chuan tu na hian mi tu emo ril ru na taka siam tu che ngai dam thei mi a lo I lo nei reng ani chuan pathian mingin lo ngai dam la I ril ru lo zalenin lim takin ni nun hi imang thei do na ni